episode nung berakan muangin iana chu han familia an elder han Tiancan chuan inbeihna na nein iana theina chu han family ti chuan an muchiang ta khop mai hong familia hong chin ane ni thum hnuai inbei turin iana chu in pe ta khop maya ti chuan iana chu aruma omin a hliam nei te po kha adam thato khop maya ha adam taka omin han feng kha kan da rianga han fenga sol botol chunga athun kha a chhuah tira a flame mangin she om na tak ator tira thil zo fi adu wangani han feng chuan ngai dam dilin chhuah zalen ram turin angena ma se iana chuan atum lo na samei hall of souls in a teacher master yauchen master yalau kan ti thin kha khoilai hmuna nge tan tirani ti azota han feng chuan nuya engwai nge chu putar chu angai sak em shilta cheila hall of souls chunga chuan lu itumami atia iana chuan i9 a flame chu kan tira azo na che chang turin ati han feng chuan in biak rem pui atuma thu dik shilta cheila min chhuah tirang ematia ma se ianan chu tiang sei turin dikna nei lo I phu lo ati iana chuan na ator tir reng awang chuan du thlan tur dang nei loin han feng chuan master yauchen chu ming city chunga hall of souls branch a tan tirani thu soya chu branch chu dozen level master pakhatin a veng ti asai han feng chuan vai khat chhuah zalen tura angen le chuan iana chuan botol chunga han feng chu khung le a chuta iana chuan 3000 burning flame chu a hmu thei chuan a master chan chhuah konga a in ring tok le zol don nin angaya anei thei hun a ngak hlel to hlea a hliam te chu atidam chun zom zela asin chu in thlakin hong chen nena anin beina tu ni chu lo her chuak ta han iu le han su te chu lo langin han su chuan han iu chu iana din hun azota a melan dan rang chuan iana chu angai ven hle ti a hriat thei azo na rang chuan han iu chuan anaw hian iana chu adu ti a thiama han iu chuan thil hril fi atuma iana chungchang hi I hriat bel angai ti a seibok iana hi mitalen te tak mai ania du tu le ngai sang tu po anga hle an za em bok fighting skills mai ba ka alchemist thiam tak ani tel thu rila academia phechuan nula zongzoina bula oman du vek ma se bial nu nei to han su chu lungai hle lungai tak chuan a bial nu chu ama ang bokam talented tak ani em ti azota han iu chuan onie vai kha chu zianan academy tlangwal chakter dot tu to strike vai kha chi mangin ate ani sawian ain no pangdeu ma se atalen chu hriat thiam phak bak ani atia tuna achan china sei mek hi iana bial nu zunar chanchin kha ani chutia iana te chungchang an lo soilai chuan iana chu po na aran chuak ta haniu chuan adin hmuna zota tuna chuan adam thato hle in peitur po in ka in peito khop mai ti in iana chuan a changa chief han le elder han tian te chuan an lo ngak reng to awangin in beina hmun lam chu an pan a hun ti an thrila an chuak ta an in beina hmun tura chuan hong family te an lo om to ti chuan han family lampo an lo thleng ve a hong family chief hong chenapa hong li tia ko chuan han chief han ji chu anui sata inran kalngam don lo emokatia inran kal chu alom ame ati han ji chuan som an ni chuan engtin nge an lo kal lo theyang ti na chang le kum som chuang zet han family le hong family te inkara remna om to thu le chu in remna chu ti chiat adu lo thu han ji chuan soya hong li chuan buaina chu in cho chu alom ka fa pa hian I fanu te nei adua rem iti lo ni lom ni in beina mangin he buaina hi kan chin fel nge anga atia chu thua sei zo chuan hong chen chu 3000 thunder illusionary body ne arena chunga aluda ama beiturin tunge an thlan ti azota iana chu arena chunga chuan zuang lut vein hong chen chuan alo ngai ne plea hei hima min beitura in ron the chua chu a bei tham don em ni tin chapo tak chona tong vela midang te point he mi thar an mel shit ngai lo hian hong chen hi a hne theng em ti an ngai tu ve na sa hlebok hong li chuan han chung ko hian minaran mai me an tir chuak lawang ti aring he tlangwal hi khoi lam atang lo kal nge mo ani
Hong chen hi a hne thei me ngem ti alo ngai tu ve boka Hong family elder chen ian po lai hmuna chuan a om ve bok Hong li ngai tu ang chia chu a ngai tua Hong chen chuan ian a chu a minga zota chumi hnuah han family te chuan ama bei turin tlangwal na ran mei ama ma chon turin an tir don ti a bei se lo thu a se min bei tur hian an tir lui che ani karing ka khongai chenga in lam leta tlan chuanan second som hun ka pen che atia iena chuan second som nga angai lawang inbeihna chu itran vat zokila ati Hong chen chuan ake pakhat perin a thunder attribute chu activate a iena chu a beitran ienal chunga chuan lightning chu a eng de chuaya ma se iena chuan a flame hangin thunder lightning chu atimit ngala chu tiang tit chuan a chunga na a thok don lo ti a sei Hong chen chuan makati hle chumi hnuah Hong chen chuan a thunder claw mangin a beile ta na taka hliam tumin ava beya ma se iena chuan lo bum zel octane bus mangin iena chuan a beile ta Hong chen a thunder claw chu aral vek Hong chen chu a hnung lama chuan a tol leng dora iena chuan khatiang nen mei khan min ti na thei ringem ni ati Hong chen chuan a bei pipa iena chu 7 star do huang villainy ti a hreta Hong li chuan sawian a chet vel dan chu luk takin lo thlir renga mi pa ngai mei ani thei lo ti a hrethiam chho sawian ti ming hi ka voi khat hriat na ani atia abula elder chen ian elder chen kan tiang elder chen chuan central plains hi a zau em hi mi thil ti thei tak an hriat lo tam tak an om hi thil mak ani lo alo tia ti chuan iena chuan huai sin takin min hne hi thil ol sam ani don lo I mangramata I har chuak la plom lo ro a chan chu tu ma hi ti nat kher ka du lawati ma se Hong chen chuan wind lightning pavilion te secret technique chu man atum ta a iena hna he technique mang tu hian min nor luya ka thil ti theina chu kan muang che atia pet under God's presence ti technique amanga he technique awang hian a power level chu 9 star do huang nen ai nang ta ani tuna chuan mi zong in Hong chen hi eng ang taka thil ti thei nge ani tak ti le a chapo le a in chuan em na chan chu an thathiam ta Hong li point he tlangwal hian Hong chen chu a technique big mang turin an nor lui ni na sei ma se tuna chuan an in beihna chu a top to dona Hong chen hin khongai na alan ti don lo iena chuan a heavy ruler chu a phorta Hong chen chuan thunder strikes mangin aron beya a cherang khop mai a move pakhat chu thunder hammer destroyer ti ania iena nen chuan an invite a piep mai iena hnunga tanga Hong chen an rang zeta aron khoi fu don tep chuan lo dangin na vaileta an hnung lama chuan an tol dor ve a Hong chen chu boruaka a thloka nga technique dang mang le in ro ang main lightning te chu iena lama chuan aron sur thla iena chuan lightning thunder te chu alo bum zela ma se pressure na tak nuwa chuan a beina sa hle iena chet vel dan chuan minaran mei chu ani lo ti ati chianga ano pan lai atanga thil ti theina na sa tak nei genius ti an sei hial kha ni re nani Hong chen chuan an nuai le nen boruaka a choi kanga ti chuan iena chuan join body flowing ruler among ta chung mang chuan lightning tam tak lak atang chuan ain veng ta Hong chen hian thunder hammer destroyer among le arena chung zonga lightning bolt a chua sawian hi join body flowing ruler mangin in veng him ma se tun tin huna chuan Hong chen hian nena changang ti a hlaom hle iena chu ain hliam tana a chau mel hle bok ma se chu ti chung po chuan ain siam rema iena chuan win le lightning chakna chau inaya hei hilo en vero le ti pa chuan speeding tsunami technique chu mangin Hong chen lampan chuan attack na taka chua
chu chuan hong chen na technique zong chu ati top veka liam na taka tur bok ti chuan thinrim takin iana chuan a chem lian pui chu leya nuk phein malama pana khang zong chau khamoi thil ti thei chu enge ka ti thei kan entir ve thuang che ati iana chuan a heavenly flames chu activate a skyfire 3 mysterious transformations glass transformation ti technique chu mangin a activate a iana heavenly flame an mu chuan mi zong chu an phok hru hloma a thong hlom hle he tlang vali khoya tanga local nge engtin nge heng thil ti theina chak tak ani ti an ngai tu tang ta hloma hongli chuan launa chu a fapa mela chiang takin a hmuwa hong chen chuan iana chu a hma zongin a theina thup renga apua hanji lo langin hanji chuan a fanu hian hetiang practitioner chak taki an familia aron hruailut thei hi alom hlea haniu chuan iana hian a hma kumrukalta dei to khan academia do huang alo ma chhon to a tuna chuan hongchen ne hi atan chuan thil harsa ani don lo atia ani na taka chuan iana hian he hun chung zong hian hongchen na thandar power hi azir chiang mai ani a chan chu ama ngei point 3000 lightning illusionary body ani wangani ti chuan a heavenly flame chu a heavy ruler ne na zom khoma iana chu full attack mang turin a in pe to hle hongchen chuan practitioner tak mi chung tak ma chhon chu eng ange ani ti a hra chiang to hle iana hian beile na huna pelawa a bei chun zom zela a hliam bok a che vel lungte po chu a bei na chuan atike som vek thei ianan full power manga a strike voi khat lek po ol sam takami pakhat ti hlum thei khopana ania iana chuan buddha hen mangin hongchen chu a hliama thisen phu chuak thot leya atluta sawian chuan thola min han beile ro ka attack voi khat lek wangin min bansan mei itum ami ati hongchen chuan thinrim takina changa iana hian anor thui lutuk ni na sei hei hi in mu si na lian takani ati anum na chan ngai don ma se atlom ngai lo tu thua hrit chu mi hnuwa chuan a lightning attribute chu full potential in a chuatira a che vela lightning tornado lian taka siam ta divine thunder hammer descent mangin sawian chu a beilet vele ta chuwe tek na awang chuan hongchen chuan iana chu a chaklo to ni na ngai ma se sawen ro chu dam chuaka hongchen hnunglama aron lang ngala six giant body flying ruler mangin aron belia heavy ruler tam tak mang chuan a attack let velia hongchen chu a fu mol na takina hliama a to pa chuan leya a tha chaklo zoka hongchen chu atangta han family te chuan lom hlea he tlang wal hi adang lam tak zet ani an tia an fak na samai iana chuan hongchen chu a heavy ruler chuan atin rana trom to na chu ti in inherin kalsan tum a inher chi atia chuan rang takin hongchen chu thawa a hnunglam atangin lightning mangin aron beile thut iana chuan liam tak atuar ni na langa ma se 3000 lightning strikes mangin rang takin hongchen hnunglama chuan a phei hongli chuan du tok ro aloti iana chuan hongchen chu thina thlen thei khopana in alo mana pe inbeihna chu ati top ta ani hongchen chu ni kho hreloina tluwa hongli chu a thin rim hlea phubalak nan iana chu anumna alak sak tu thu a aw chhuwa puya hong family elder chen ian chu aron inrola wind and thunder pavilion house sek technique 3000 lightning strikes a hmu thei dan chu hriat nge a phut sawian chuan a zawna chu a chhang lo a thil ti zong chu mani in vena atan ani na taka chuan a hnunglam atanga ron beitu chu hongchen ania chu in za lo na ani ma se chu ti chung chuan elder chen chuan iana chu beiturin thupe ka chuata hongli chuan ron naya ma se hanji le hong family member de chu rang takin iana veng turin an lo che chuak ve ngal family pani te inkara boina lian zok a chuak don ni na lang
hanzi chuan hongli chu diktakin an chak ti asila dan bo chiat chu thil diklo aniang ma se hongli chuan angai thadu lawa dan siam chop mai me angai poimo lo ti asai afapa phubala ka du tlat hong family elder chen ian chuan ian hena 3000 lightning strikes technique scroll omna mun asai chu chuan a chu tir mai thei ti asila ian chu ruk ru apua an pos yu technique ruk bo tam tak zinga mi ani wangani sawian chuan he technique hi ti pal thil thua anei ti asaya elder chen chuan a ring lova timia mu thei ti an chui thei nan an ma ni chu zui turin atia ian a chuan a du lo hei hian ian a Btth na hun rem changa peya an dan om sa engma bo selovin han family te hna po ian a hi ruk ru ani thu le an hum him thei lo ti a hril bok ian a chuan han family te chu in rol lo turin a hrila hei hi ama chawin a buai pui don ti a sei bok 4-star dozong chen ian chuan chapo takin ian a chapo na ati top sak don ti a seya an lightning attribute mangin ian a chu a teka 3000 lightning power mang ve bok ian a chuan olsam takin a lo bum zela elder chen chuan ian a chu lightning wall mangin a hual vela ma se chu chuan a chunga ngong anei lawa ian a chu olsam takin a tlan chuak thei ti chuan ian a chuan 4-star dozong level papet chu avoi khatnan midang laka inbeihna a mangta chu papet chu elder chen be turin atira chu art demon papet chuan a be tamia mia mei elder chen chu papet be na laka chuan a chak lo chhotana an inbeihna chu an a sa hleya space time po dozong level inbeihna ni boka an chakna wang chuan ein then dar phok phok thei elder chen chu hmuya tangin thi sena chuak tana a hnung tola beidong takin hongli chu sawian thaturin awa chuta a chakna zong main papet ma chon tuin elder chen chu akir lea hanji chuan ian chu puya tuma ma se elder chen chuan han chung ko zinga mi tupo ain rol an omani chuan Fengli pavilion pumpui chuan han family chu ati chhevek ang ti na vawa Fengli pavilion hi win and thunder pavilion ti na thawani hanji chuan ngai ngam lawin atol kirta ti chuan ian chuan hongli chu da beitran ta hongli po hi a chak hleya do huang 9-star ni ma se ian chuan green lotus core flame le a master ta bon chilling flame te mang chuan angri buddha lotus flame chu sia batuma chu mu chuan hongli chuan ti top tumin a bei ian chu in siam remin atlan cheria hongli po chuan a zui ve char rei fe no chuan ian chuan angri buddha lotus flame chu a siam zo thei don hnaya chu angri buddha lotus flame thil ti theina chu kan la sha thau ome hongli chuan anaw te chu ian a hual turin thua pe tu man an khoi fu theilo ian chu cherang takani kol phe ang mai na ranga hongli chuan a chem lian zet manga aron sa atum lai tak chuan ian chu anui suk angri buddha lotus flame chu a siam zawa ian chuan an lampanga chuan a thla ta hongli chu tlan chema se anaw te chu an tlan chem man lo angri buddha lotus flame chuan puak na stak siamin hongli naw te chu an dar suaw han family chu rang takin tlang lian tak phena an in sa seng mana hongli naw te zong chu he thil puak hian ati hlum veka hongli po atlan che thui man lo chu thil puak chuan na takin a hliama do huang 9-star lai ani awangin a thi pui velo mai chawani thi pui lo ma se a hliam chu na tak ani han che zui the ani to lo anaw te ruang chu in hongli chu thin rim nei na khata tuna chuan an hong family mi chak be aron kal don ti asoi chu pa ming chu hong tian sawani heti la hian elder chen chu sawina papet chuan alo sei sak sun zom zela sile activate bok he sil mang hian 5-star dozong
hong tian sau chu a kota iana hian papet nei ma se 5-star do zong ma chon chu a hau tak hle don ti a hra thiama alo thlen ma chuan iana chuan na takin hongli lua a heavy ruler mang chuan a sat bur mai ana khopang a laptop iana chuan nangma pui tu chu lo nga kila atia chuti lai tak chuan 5-star do zong hong tian sau chu inbeihna hmuna aron langta iana chuan hongli chu a ngonga amana hong tian sau chuan hongli chu thla turin atia ti chuan a recap tu pa mut a chhuah to ema wang le a siam tu ten laklo dawa anti to pa wangin episode chu heta hian atok ta ani episode lom le tura hian engtin nge ni zel don hong tian sau nen hian anin beyang em episode lom le tura tan like comment share le subscribe itile ram ramila min lo thlir sak thin awangin kalome